Lawrkhawm episode za somli pariat na mi Larte Taksa Peng Dahthat Thenkhat te pakhat na GALILEO KUTZUNGTANG kumsangkhat zaruk somthum pathum khan putar pakhat chu Roman Catholic ro relna chuan achung thu ngai tu ania chupa an man chan chu kanomna lei hian ni akal hualti a soiwang ani athu soi chuan ko ran zirtirna akal awangin dot soya pu ania achung thu an rel sak ngak chuan ro relna ma chuan ading rengmaya chupa chu tu dang nilovin Italy mi le khathiam chungchuang le thil tam tak mu chuak tu Galileo ani athil mu chua chu soivek sen po ani lovang abikin van lam chanchin zirna lama hian hmashruai tu ania entlang telescope nei masaber pol ani awangin chuwa entlang mang chuan van lam chanchin nazir thina chung hun laya an pom dan chu kan omna lei hi adin ngai na ding renga ni le thla le rc te hian an hualani ti ani chu ko ran zirtir na po ani a amai ro chu chik zoka GALILEO an van lam chanchin an zir chuan kan omna lei hian ni a hel zok ani ti chu a mu chuak taru maya a hun laia ko ran hruai tu ta chuan an ngai theilo hle maya ko ran dan kal ani tin dot soya an puta a an man ta hial ani thiam lo chantir ani a ma se au patoi ma wangin lungin tang tur chuan an tilova tin Italy mi ta tan thil tam tak alo ti sak to wang ta po aniang ama ina chuan pon chuak theilo house arrest turin an tita a heta po hian thil mu chua chu a thul chuang lova a en tlang mang chuan thla che dan thar te riat belzela le khabu po enga mozat aziak le ani hemi hnu hian amit adel zuya kumsang khazaruk somli pani khan aboral tange nge ani athi hian mi pa nga an phum thin dan anga phum ani a leilai khuarin ta chuan akuang nen an phuma athil ti le athil mu chuate awang chuan ngai sang tu an pung tatial tial bok nen a thlan chu tu ti hriat loten an hai thale a taksa Peng Thenkhat te po an la chuaka chuan lak zinga Thenkhat chu Dahthat ni in akut dinglam KUTZUNGTANG lai middle finger chu tun thlengin Museum of History of Science a Dahthat alani rengta ani pani na Abraham Lincoln a samle ru them kum somnga paruk chi adamna a khovel mi hringzinga chuan alar ber hial ome thing in chete atangalo seilianin US president ro pui tak ani theya alarna le aming thanna ber chu salchua zalen tu ani na hi ani minget ril huai sen le tumru USA ti then tum tu te awanga tual chungin donara thlak tak apal tanga hne na achang nge ani USA in pum khatna ahum hima khovel hian a ming hi a theihil to ngai don lo ani kum sangkhat zariat somruk pakhata US president atan thantlin ani a March nilia chuan laklu ani salchua zalen na le mihringin tuktlan na chu athupui ber pakhat ani awangin hmel ma po anga hle a president na an laklu in khoma po mitlem te chau an tel nge ani president ani hnu atang hian tual chung in do na chu ain tran ngala khovela ramro pui ber USA chu salnei du le du loin anin then tapuk mai ani mifing ani pialama pathian tri mi ani a engkim mai pathian rem ruata pom thiam mi ani tual chung in dona po chuan hne na changin US eram pum pui ke chetur chu ama awang liawin pum khatin anum thei pha ani in do chu zo to ma se remna le muan na chu alatluan tling lo hle maya salnei du lamin an huat ber chu president Lincoln ani America tual chung in do dan vel chu lauki na chuan film a siamin a en tur chuan Lincoln a po chu som ani po chuan a lo rem ti ve maya Fort Theater a chuan lem chan chu an han chua tanta a dar kar ni aral ma zandar som vela chuan president thutna bula kong khar chu zoite a in hongin mi pakhat aron luta chupa chu tu dang nilovin John Buta ani hi salnei du Paul mi ani a Lincoln a ho em tu ani chu a hun rem chang nei chu bo pel atum lo hle ron kal hnain mun le hmuna chuan Lincoln chu silai na kapa president veng tu po chu chemte in a vit ani damdoina kalpui ni in atuk jing dar saria chuan president thi thu chu puan anita a akap tu pa hian adu thu samin akap boka Lincoln aluru hi aper chuai soi ani a chunga asamtla le aru them te chu amangai em America mi pui te chuan en thei turin
The National Museum of Health and Medicine an Dathata ani pathumna Albert Einstein THLUAK khovela mi pathuak thabera soi ani boka athuak an ruchuak po hi amak lem love kumsang khazakwa somnga panga a aboral khan ama enkol tu Thomas Harvey ak chuan chuti khopa thuak tha Einstein ate ang thuak chu phum telatan chuan ui tlat maya alo boral ani poin a phum ma alak chua chu atum ru hle ani heng hun lai hian thiam na te asan ve to awangin miro puideu an thi hian an taksa pung thenkhat chu Dahthat ani thina chu Einstein a point ria in mi tengai san ron ani awangin Einstein po hian a taksa peng hrim chu lak chua adu lo thu a thi ma hian a soi nge a thi don haya a thian pa Brian Barella lekha athona phei chuan arwang po chu mi hriat vak lowa hal rala mi pa ngai song bol dan anga song bol adu thu azia nge ani Harley hian Einstein THLUAK aruk chua hi phalna alalowa chu baka ama du dan ani lowa wangin mitam takpon an holle ani Einstein hi Princeton Hospital a thin THLUAK hi Harvard aruk nu hian tu ma hriat lewin Philadelphia lama akeng pheya mun zani somlia thendarin zirchian turin bur chunga ada ani kumsang khazakwa somriat panga khan Harvey le a thui hruai ten Einstein THLUAK an zirchian na chu ti chua ani a mihring pa ngai THLUAK ai chuan adang lam deuh ni nan soi henga phel hran te hi khovel mun danga po a thon dara chu scientist dang te pon mun hran thrana an lo zirchiang zela chung a then hran jing a Thenkhat chu Matter Museum te hne na po Dahthat tura pek ani a he thil hi tun thlenga Dahthat alanita ani palina Thomas EDISONA THAW khovelin chakna tharui kan mamo awangin DC direct current a muchuaka chumi be chana khovel mamo dang electric bulb muchuak tu Thomas Edison hi shelo kan wang hle ome mishing piang to zinga hian thil muchuak tam bera soi ania ama wang hian khovelin eng hmuwa kong tam taka ahun lai khovel hian ma ason pha hle ani kumsang khazariat somkwa paruk khan Edison na hnuah thok pakhat chuan car engine lamzir chiangin ma po ason hle a ama hi kumsom thum pathum a upa ani aming chu Henry Ford ta ani a hnuah car company Larte Ford chu adin tange nge ani thian thatak ni chunjom zelin Edison a che thei lowa a om lai po khan Ford a hian car thatak a present nge ani kumsang khazakwa somthum pakhata Edison a athi hnu khan Ford a hian ama hriat rengna tur thil chu adu thu hi asoi thina ahnu dewa midang te soi tangin Edison a fapa chuan apa thi don khan a thon hnung per chu test tube pa ada tha ti a hria a fiatur chuan akal tanal nala an soyang chuan an lo da thangei boka chu Ford a chuan kol chhun zomin a ro hle a midang mu thei tur poin a pho chu ngai meu lova chu wangin han soi po a hlo lo hle kumsang khazakwa somnga a Ford aboral taka chuan ama hriat rengnan Ford Museum chu Michigan a siam ni in chuta chuan Ford a thil hlui Thenkhat te pho chu ani in aro mai Edison a THAW an Dahthat po chu da tel anita a heta tang hian khovel mi puita chuan kan hmel hriat le phata ani hengba ka hian Wright brothers ho thing sakor hlui te John F Kennedy a ka hlum na kar te George Washington a khum te po ada tel ani pangana GAUTAMA BUDDAHA khovela sa kholar tak Buddhist sa kho muchuak tu hi aming tak chu Siddhartha GAUTAMA ani a chung ko pa ngai taka tanga lo seilian ani a kumzabi pali na le pangana inkar vela khan Buddhist zirtir na chu khovela avordar ani kumsomli panga chung vel chu Buddhist zirtir na hi aboi pui mana asoiwar ber chu torna ani BC somnga pathuma boralin Sri Lanka lama arwang hi songbol ani a arwang hi thingrim tui sandalwood chunga uluk taka da in Kushinagar hmuna hal ani a heti arwang an hal hnu hian azirtir na ngai sang tu khema anti chuan a hawi ngo veilam chu an hal na vap kara chuan a char hlau maya chu kol reng lovin an lal King Brahma date hne na chuan Dahthat turin a peta a Brahma date po chuan a ro hle a alal chung zong hian danta puiti hmuna uluk takina da tha a azirtir na du le ngai sang tu an punze lawangin
chu a ha po chu ro a hlo tula tuna hian uluk taka von that ni in Temple of Sacred Tooth Relic anti Sri Lanka a Dahthat alani reng ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya